ole ngai thatu te in vain che bai le fe kule mala hian ram hla tak maya chuan lal ram pakhat hi a uma chulal rama chuan lal fanu mel thatak mai melani chu a bokani melani chu nula fing tak mai hi ani a infiam angai na hle boka infiam rau rawa po in biruk siak chu nuam ati zwalin achian tinin ram nuaya in biruk siak turin ankal fo thinani apa in atan liaw liawa asak sak insang tak mai chu melani chuan aneya chulai mun chang chuan andaram chung vela khoilai mun mai po chu fia tak le chiang takin amu thei vek thinani melani chu afanune chuna ani wang chuan lal chuan amangain chuan po achwang viang boka melani chu nula fing tak mai ni ma se in biruk siak le in fiam lam ringot mai chu abwai pui thina wang chuan lal chuan anau pang chia via vin a she china chu wangin melani hena chuan in biruk siak ringot chu bwai pui to lo tur le pasal lam te ngai to ve turin a shil fo china ma se apa in pasal chungchang a soi ve le chuan melani chu alo lung oi lovin alo thinrim nga zel ringot mai ni nikha chu lal chuan lal fanu melani hena chuan ka fanu du tak pasal nei hi enga tinge ngai tuam ya lo mai le tuna chuan I pasal tur I ngai tuwa ve a hun to ni ti in a han soi le ta a melani chuan apa hena chuan kapa enga tinge pasal chungchang hi min soi pui reng mai le pasal nei ka du lo ti in voi enga mo zat ka shil to che kha ti in a lo changa lal chuan ma se boite tia thilenge mo han soi le a han tum chuan melani chuan apa chu lo chung khalin ma se kapa ke hi me che fing tak kani hi nangpon isian lom ni ke ma ai fing chu ka pasal tur chu izong mu thei do nim ni alo tile ta a lal chuan ni e ka fanu me che fing tak ini ti chu ka sia lom ma se enge mo chang hi chuan no pang chia ang mai in iom ve thin bokani in fiam na rau rawa po in biruk siak te nuam iti in ila tuipui em mai chu ni hi chu wang chuan he tiang ang thil hi ngai twa reng to lovin pasal lam hi ngai twa a hun do tak zitani alo ti vele a melani chuan apa hena chuan ani le kapa chutia pasal min nei tirunge nge I du tlat ani se chuan heti hian kan ti mai do nia lal fa pa tu po in biruk siaka ka zon mu the mia lo anomani chuan chu pasala dan chuan kaneyang chutiang chu ani lo chuan pasal kanei don mia lawani ajita a lal chuan melani hena chuan in biruk siaka ni tuna po pasal chungchang kan soi lai po in biruk siak chungchang le bok mo awa han boi thak takem lal fa pa te chuan in biruk siak ti vel mai chu an boi pui ve ngai hlei nem chutiang ang thil a thak takani chu alo tia melani chuan ka sialom ma se chutiang ang lo chuan pasal kanei do lovani alo ti tlata apa po chuan ti ngai na a she talawa chu wang chuan melani in adwang chuan ti mai chu chai in a she ve ta ni ti chuan lal fanu melani e pasal tur an chun dan tur chungchang chu lal chuan lal thukwang tu te hna chuan apwan dar tir ta a an chen om lal rama chang te chuan lal fa pa fing le mel thatak tak mai te chu an local khoma in biruk siak mai chu thil har salo tak anga an ngai vek hloma wang chuan an thil ti tur chu an hopur lo tlang le hlomani amai ro chu an lo zuwa mangle an lo rinang chu alo ni reng lawa mun be rutaka mu har sa em tura an ngaya chuan be ru thin ma se lal fanu melani chuan a in chang chang chuan alo muzel thau mai ni chutiang chu thilom dan chu ni in lal fanu melani e nupuya ta na nei tum tu lal fa pa zong te chu an hlo cham fai ta veka an vai mai chuan lal fanu melani e pasal ni tur chuan an tling zo talawani tu mai na a chawna an paltlang zo tak lawa wang chuan melani chu alomin a hlim rovia wa
amai ro chu lal ero chu alo lung nurin alung ngai hle thunga Melanie nena chuan ka fanu du tak hetiang hi chuan tilo sham ti nupuye ta na ne tum tu che local singami lal fa pa samsen duk deuh mai kha pasalatan inei turani atile ta a Melanie chuan sanga chen na barel phena bi ru khamu ateu lo mai ani kha pasalatan ne a chuan uchuk pasalatana neila ala thazo kang ti in alo chang le maka Melanie in pasal nei atum reng lavani ti chu la chuan a hre chiang to hle a chu wang chuan alung oi lovin arilu chu anwal tak zeta Melanie chu afanu ne chun adwa le amanga em ni ma se naki na ama mangai le dwa tak enkol tur pasal nei nge che adu tak zeta ni Anlal ramachanga hlave deuh taka cheng lalfa pali ama po chuan lalfa nu Melanie chan chen chu mi ten an soi alo hre ta a lalfa nu Melanie I chawna paltlang tum chuan lalfa nu Melanie telal ram pan chuan alo kal ve meka ama chu tlangwal chakle mel thatak mai fingle ngil nei tak mai hi ani a kalkhunga kala chuan phengphele pol moi em mai mom rila alo tang hi amuta a Langwal ngil nei le midang te champui tura in pe reng thin anyang nge chuan chu phengphelep chu champui turin rang takin asakor chang chuan achu khlanga la chu phengphelep chu maimom rila chang chuan ala chuak ta ni phengphelep pol chuan lalfa palia mane na chuan tlangwal ingil nei hle mai menron champui awangin kalom ta ka setani itan inge ka ti sangwiang che ti in alo zota lalfa palia ma chuan engma min ti sakve kher angai hleinem kati tur tak kati mai chau chu kani ti in alo changa phengphelep chuan ifel hle mai engma phule po enemi alawani himule nakina har sanate ila tok ve ni chuan ka champuina immoni phot chuan min ron jongla idan chuan engpo ti turin kain huam rengani ti hi ilaw shedon nia engpo ni se tu na chuan kakal to phot mayange tia suin lalfa palia ma chu a thlobo chanta a lalfa palia ma po chu zakor chunga chuan chuangin malampan chuan akal chun chum le ta jelani hun engemo chen akal le nuwa chuan ram hnuaya chuan natuar ring taka che thom hi ashita a asakor chu ti ding ngalin sakor chang chuan a chukla a thom asia nalam chu rang takin apan le ta ngalani thom lau chuan alam chu va pan jelin sajupui war thiang lim em mai thingke ka kara ake tang lo boy em mai chu awa muta a sajupui chuan lalfa palia ma alo mo vele chuan ama chu champui turin alo ngen ngala lalfa palia ma chuan nui war chungin ole te reng mai sajupui te reuti ka champui don che ni a atia ti chuan thingke ka kara chang chuan sajupui ke chu dimte in alak chwa sakta ni sajupui chu hlim takin azwang tar maya tuna chuan kalau zalin leta kawa hanlom takem engtin nge I that na hi karul le tang che ti in lalfa palia ma chu azota lalfa palia ma chuan nangma kha lo in engkol thala atok mai engma min ti le chak angai rave ti in alo changa sajupui chuan ifel hle mai tlangwal ma se engtik nia emo har sanna itoka ka chanpuina ilam mo vete ani nga chuan min lo chungla chanpui tur che in kalokal vadonia alau ti vele ta a chumin nuwa chuan sajupui chu akal bo ta a lalfa palia ma po chu asakor chunga chuan chuangin malam panin akal chun chom le ta ni hun engemo chen akal le nu in ram hnoi hmun pakhata chuan mupui thingzara mui takle chawmel taka alo fu hi amuta a mupui chuan har sanna atukani nge ringin mupui omna lama chuan avakala anena chuan har sanna ineyem ni enga tinge ivan lungai mel em ve ti in ahan zota mupui chuan tlangwal kajila cham matin ni rei tak engma loving ka tua chu wangin ka chaw tu tak zetani khongai takin tur tlema zong tal min pe theyangem ti in alonge na
lal fa pa li ama chuan chung pui chu alo ni varvara o chang tho pakhat kala nei ta kalum ka bedon che nia atia asakor omna lama chuan le le in abe ka a chang thop chu ala chuaka ane chun liao liao ni to ma se chung pui ril jam le chaw tak mai ne na chuan uim ya alawin apetani ajila jam tu ema wang chuan mupui chuan lal fa pa liaman chang tho pa pek chu reilo te chungin ai zong mala a e puar tang nuwa chuan a mel alo hlim sar to maya lal fa pa liam ne na chuan kalom hle mai e tur tui tang mai min pe ka wangin tu na chuan kalau puarin kalau chak thale ta ni hi eng thil nge ka ti le chak viang che atita a lal fa pa liam chuan tu na chuan eng ma mo ka nei love chan pui the chia ka hi kalom viau zo ka ni ti in alo changa mo pui chuan ole ha cha e ani le eng tik nia emo har zan na itu ka chan pui na ilama mo ve te ni nga chuan min lau kaula chan pui tur che in kalau kal va donia atia lal fa pali ama chuan alu abunga ta ti chuan asakor chunga chuan chuang le in lal fanu melani ite lal in lampan chuan akal chun chum le ta zelani mo pui ne na anin to nu re lau te a chuan lal fa pali ama chuan lal fanu melani te lal in chu a thleng ve ta a lal in chunga chuan alu ngala lalin lal fa pali ama along mo le chuan alo lom ema melani ne na chuan ka fanu do tak nangma nupuya ta na ne tum tu che mi an lo lakal chu ni hi alo mom hle mai tu ma an lo kal du to don lawi moni kalau ti man do sin atia lal fanu melani chuan mi palam reng chu ngai ven ngai lo ma se lal fa palia ma a han mo chuan mel tha ati ema wangin tlem chuan arel ruput mang chu adang lam ve dewa ma se pasal nei lam reng chu angai twa lo zong ania wang chuan pasal turatan em chuan ala du chuang lavani lal fa palia ma chuan lal fanu melani le lal chu chi bai te bukin lal fanu melani e nupuya ta na nei tuma chulai huna chuan kala ani thu te a han soi ta a lal fanu melani chuan iti tak takim ni ma se lal fa pa tam tak be tongin an hong to ti te kha ilo she ve lo reng em ni ti ina alo zu ta lal fa palia ma chuan o ni e kalau she ve lom ma se an waya an be do na wang mai chuan ke bo hi ne tu ka ni the don lo ti na ani bek chuang hle nem nupuya ta na ka ni the nan che ka the tu ka chwa do na ni ti ina alo changa lal fa no melani chuan lal fa palia ma tum rosia a han sha chuan makati viawa lal fa palia ma ne na chuan ole thalum chutia itum viawa ni chuan han ti chen ve ta che ma se he hi kan shil non le tiang che hela ram chung hi zawin liam viaw ma se khoilai ma hi ka mu the lo tang mun awm chuang reng lawani ti hi ilaw she don nia atia lal fa palia ma chu anui saka ti chuan bi ruturin ram noi lam apan ta ngalani lal fa palia ma kal yam tu chu lal fa no melani le apa chuan an thler chui ringa lal chuan melani ne na chuan ka fanu do tak khatlang wa kha adang lambik via wing ka sia ani kha I pasal tur chu ni nge ka ringa ni a hantia lal fa no melani chuan ateu lo mai tu ma kala kabiru the hi anom don lawani ani bo kha re lo te a ka jong hole wat thawang alo tile ngata lal fa no melani khan ane na khan mi tu ma zon ho the lo ane ngai lawani tia ase wang khan lal fa palia ma chuan mu pui champui na adil mai ngain aseta a ti chuan jam ya chuan mu pui chu zongin a han kal kwal vela mu pui chu a mu tak mai lawa wangin a the to paringin a han auta a mu pui chuan lal fa palia man a kau thom chu lo sia in rang takin alama chuan alo thlok thlanga la lal fa palia man ne na chuan chibaile ka champui na ema mo time ni engtin nge ka champui theyang che ti ena alo zota lal fa palia ma chuan lal fa no melani e zon mo thei mi alo tura ka bi ru ka nga ya ni
khungai takin min pui thei angem atita a mu pui chuan ole te reng mai ti alo changin lal fapa liam chu a thlo pui ta a lal fapa liam chu abuwa biruk tir atum hi alo ni a thingzara abu lian tak mai an han thlen chuan abu chunga chuan lal fapa liam chu adalu ta a ti chuan ama chuan adin hlia ta ni lal fanu melani po chu lal fapa liam zong tur chuan a insanga chuan alo kal chhowe mek boka insang takatang chuan ram hnuai vel chu a han en kwal vela ma se khoya ma chuan lal fapa liam chu a hmutalawa makati ema khoya nge mo biruk don le engtin nge ka zon mu thelo jok le ti in angai tuwa a han zon le fe nuwa po chuan khoya ma lal fapa liam chu a hmu tak lawa wang chuan en hlat na manga zon mai chu tha in a sheta a en hlat na chu ala a ti chuan chumi mang chuan ram hnuai hmun tin reng mai chu a han en kwa le ta velani en len na manga ram hnuai a han hle kwa le vel nuwa chuan lal fanu melani chuan mu pui bu a mihring ke pahnih ni awm tak mai lo lang de chu a hmu fu ta a han en chiang le nga ta chuta chuan ke pahnih lo lang chu chiang takin a hmu ta a ti chuan insang atang chuan chhuthla in mu pui bu omna lampan chuan akal ta ngala thingkung bula chuan dingin lal fapa liam chu a han awa a zon hmu to thule thingkung atang chuan lo chhuthla turin a shil ta ni biruk na ni thavia wa ain ngai la ya lal fanu melani in aron song hule the mai chu lal fapa liam chuan makalo te hle maya ti chuan mu pui bu tang chuan chuakin leya chuan a chhuklata a lal fanu melani chuan biruk na tur ishi thahle mai chu wangin ke po in ka jong mai thelo che ni chan chuwai khadang ka peliang che biru le la ti chuan ka lo jong le don che ni a atita a ti chuan lal fapa liam chu biruk na hmun dang jong turin akal zui le ta ni ama mai chuan lal fanu melani ilakatang chuan abiru le theidon lawani ti liam chuan a hria a chuwang chuan sajapui war chu ama champui turin a han ko le ta a reilo te a chuan sajapui war chu aron tlan chuaka lal fapa liam hnena chuan chibai le thian du tak ka champui na emamo ta emni engtin nge ka puyang che ti ina alo jota lal fapa liam chuan lal fanu melani ilakatanga ka biru thena turin min champui ro ti in alo nge na sajapui war chuan lal fapa dang ti ang bokin nangpo I hlo chamve ni mo alo tia lal fapa liam chuan o ni e adikalum lal fanu melani in min zon hmu thei mi alo na turin ti dan tur kong min han ngai twa pui te atia sajapui chuan ole te reng mai ke man ti dan tur thadeu ka sialum le ka hai khwaranga chuta chuan ebi runga engti kong mai in azong hmu thei mi alawang che alo tia ti chuan chu tia asoi nuwa chuan le chu alai khwar chan ta ngalani sajapui chuan le chu thuk takalai khwarin lal fapa liam chu a chunga chuan alu tir ta a taksa jong jong te chu pil ma che asam ero chu alo lang thawa chu wangin sajapui chuan lal fanu melani in a sha thelo na turin lal fapa liam sam jong jong a chuan pangpar moi tak tak mai chu a thiat khat ta vek ani lal fanu melani po chu insang taka chuan lon chhole in a en len na mang chuan lal fapa liam chu zon hu nge tumin a han en kwa le ta a ram hnuai hmun sang sang thingkung te lui te a han en kwal vela ma se a hmule ta mai lawa re tak a zon nuwa chuan mun pakhata mihring sam ni om tak mai chete lo lur de chu a hmu fu ta a chu a han en chiang le dewa lal fapa liam sam nge ani chu ringin chumi lampan chuan akal le ta ni lal fapa liam biruk na bula han thlen chuan lal fapa liam chu a awa ka jong hmule ta che ni hi lokal chuak ro le atita a lal fapa liam chu rang takin arungkal chuaka lal fanu melani chuan lal fapa liam hnena chuan
tun tu ma po hian biru na tur mun isi thale pekhle mai chu wang chuan atum na tan chan chawai khat ka peleng che biru le ru le atita a ti chuan lalfa balia ma chu biru na tur mun dang jong turin akal le ta ngalani lalfa balia ma chu alungai jil ru to hle maya engting nge kan ti ta kang o lalfa nu melani hian asui ange khan mi zon mu thelo na mun reng reng ane lo tak takani don hi khoila ya nge kan bi ruk le ta kang le ti ina angai tuan neu newa chuti lai chuan pheng phele pol amma a lo champui to ning khan anin tong ta a pheng phele chuan lalfa balia ma hena chuan nang hi amma a ka ton to tlangwal khai ni em enga tinge iwan lungai mel ve buaina ineyam ni ti ina alo zota lalfa balia ma chuan pheng phelep ne na chuan lalfa nu melani in azon mu thelo tura abi ru ka ngai thu su in champui turin angen ta a pheng phelep chuan lungai ma da che ke man ka champui don che lum ani na taka chuan heram hnuai veng him tu hi kani a thil thatak mai eta na changkai tak mai tur bek tur che kane ni khale he chi thlum hi la ro le ika khan imwa manga ti chuan I thil ni du bera he thil hian achan tir don che ni ti in a shil ta a liama chuan chu chi thlum chu lo la in a han muam ta a uchuka chan adu thu a han soi vele chuan re lo te a uchuk shin tirep te maya alo chang ta ngalani pheng phele po chuan lalfa balia manena chuan khati kha chuan engdi kong mai in lalfa nu melani chuan azong mu thei to mya lawang che lalfa nu melani chu abe don nuwa ka be dong ta e ka tlom ta e ati vele mishing pa nga ya ilo chang le le don ani ti in a shet ta a lalfa balia ma chuan amak le mai kalom lu tu ke o tuna chuan lalfa nu melani ke anga ka vakal ngalangi ani chuan tunge kani alo shimya lawang atia ti chuan lalfa nu melani e muturin insang omna lampan chuan akal ta ni lalfa nu melani po chu insang a chuan lun le in ram hnuai mun sang sang chu enlen na mang chuan a han hle kwa le ta a ma se hun re tak a thlir kwal fe ma po chuan khoya ma chuan lalfa balia ma chu azong hu zo talawa makati em a engting nge ka mu thelo tura abiru thezuk le khoila yange au mang o ti in angai tua chuti la chuan lalfa balia ma uchuka chang to po chu lalfa nu melani bula chuan alokal thleng to a lalfa nu melani chuan lo mu in enga tinge helai huna hian ilo kala nang hi kamizon in ilavani ke chuan kalal fapa ka zong me kani alo tia lalfa nu melani chuan ashemia alavani ti han sha chuan lalfa balia ma chuan nuamati in anui azaril ruviau bokani enlen na mangpu a lalfa balia ma chu khoya ma azon mu thei tak lawa wang chuan melani chu abe dong chan ta a ti chuan insang atang chuan achuka ama nge chuan ram hnuai mun sang sanga chuan lalfa balia ma chu zon kwali atumani thing korong chunga te dela te mun sang sanga chuan a han jong kwala ma se khoya ma chuan lalfa balia ma chu azung hule ta chuang lawa chu wangin abe dong ve tak tak to a lalin lampan chuan ale le ta ringot mayani abin dana lutin thuthenga a han chuwa ai ngai tuwa na se em a khoyang emo a omang le sawa achanganga a thlok baudai to nyang a ti ten angai tuwa chutiang vel alongai tuwa mek la chuan lalfa balia ma uchuka changta chu akianga chuan aron kal le ta a lalfa nu melani chuan nang le bok mo enga tinge ka kalna lama pianga min lo sui chela alo tia lalfa balia ma chuan ama chu alo enkara uchok shamangin ashama lalfa nu melani chuan nang hi pasalata na kanei mai don chem ni ang kapan he na po khan atoba mi jong jong te an be don huna chuan uchok pasalata na kanei mayang ti in kalau sui takalom tuna chuan keipo ka be dong to ni atita a chutia lalfa nu melani in abe don thu han sui vele chuan choble chilin
lalfa balia machu mishing pa ngaya arun chang ta ni lalfa nu melani in maktile angai na shelo taka ain ranglai chuan lalfa balia machu anui varvara chebaile lalfa nu melani ahantia lalfa nu melani chuan nangmu engtin nge uchuka khan I chan the enge thilom zia hi ti in alo zota lalfa balia machuan chu ka thuru ka nia chu wangin ka shil thei ri lawang che engbo ni che tu na chuan ne tu ka ni to ni tiru adikem atia lalfa nu melani chuan o ni e ne tu inita e ma se amma kawan ti tak engtin nge khati chu jong khan ka kianga yom reng chung chi in nangma ini ti ka shia chwa themia lo chok le ka jong pu thei ta chi lo chi a ne tu ini to wangin pasalata na ne che karem ti ve to ni atia lalfa nu melani I nupuyata na ane thei do na wang chuan lalfa balia ma chuan van nei an ti in ahlim tak zeta ma se ani na taka chuan awan nei wang ani shan lawa ama chu mingil nei le mi te champui tu ania wangin atopa champuina amomo ve huna champuina adong ta a chumi azara chuan lalfa nu nupuyata na nei adu mai chu nupuya ani thei don ta ni ti chuan chumi tu maya chuan lalfa nu melani ite lalina chuan lalfa balia male lalfa nu melani chu anin nei ta a anin nei na lom pui tur chuan mi tam tak an lo pung khoma an hlimin an lom tlang em veka abik takin lal chu alom zual bika afanu pasal nei tu ngai reng lovin pasal a han nei ve ta chu alomin athla amwang veng to mai ni ani nei na chuan telve turin liama chuan mupui le pheng phelep le sajpui te kha asom ve boka anni chu ani nei na lompui turin an lokal ve a lalfa balia ma chuan lalfa nu melani te na chuan an mani awanga biru the ani thu chu a han shil ve ta a lalfa nu melani chuan ngai nom ti taka lo ngai thla in pasal mel chale fel tak ngil nei em mai han nei tur chu alomin van nei anti viau bokani ole ngai thatu te in zawai chunga lom thu ka soile e tuna chuan pathian thu thiang hlim ilangai thla hauliang u thu fin te bung chom parukna chang rukna chang hian kan chiarange za ngai na le thu takin kholaw na chu tlen fai ani a lalpa china in mi in sual akal san chin mi a danin lalpa atilom chuan a mel manen lam in remin a tir chin fel lo taka de chua tam tak a chuan fel taka de chua tlem te a thazu mishing ru in akong arwa mana akepen ero chu lalpan a shwai chin lalpa kan china wanga sual kan kalsan ngam zel hi apui mo tak zeta ke mania sual kan zalen tir lawa kan dauda thlata pathian tri taka kan ni tinun kan mang china ne chuan ke mania sual angam pathe ngai don lawa ke mani pu in thil thalo kan ti awanga buaina le har sana tam tak kan to the tur te kan pum pel the pha don bokani iswaring tu iswani tu kan ni awango thian buaina le har sana kan pum pel vek don ti na anilawa amai ro chu iswani tu ni tina ama thangtla tu le ama belta tu te ro chuan har sana le buaina mang anna antonia po athamwana le umpuina an chang thina chu chu a hlu em ani